thir tu le ngai thatu zawng te in zawain chibai ka buk chewa du sang sang ber ka hlan bok chewani ole tun truma chuan MZP INTHLAN LEH POLITICS ti thu pui manga pulo tran pui thuziak ngainom tak mai le bengwal thak tak mai kan ngai thla ho don ani tuna ilo ngai thla ang tun naya mizo zilai por hroi tu an thlang don ti kan theu ome helam hoi ngai ven thin chin chuan MZP INTHLAN hi a hautak em ti an soi thin ani tun ma deuh kha chuan vice supplier le contractor te hi candidate lam hian campaign fund an demand pop thina vai ho point survive tumin poisa hi an ren lem lova vai aya MZP INTHLAN in seng so thin chu politician an ni ti hi mi puinol pui chuan kan hre kher lo mai thei ani tuna hian line up chiang tak thuang nia omin pakhat hi MNF lamin an phur puya MNF thalai hroi tu te an campaign suau ti ani hemi group hian poisa an hiang nar thokata voter te po an veiva na sen so tum sak anin huam thu phone maya hril lowin voter te khuwa an jin kul zara chan an lana sa hle ni in nan soi MNF thalai lamin an support MZP hroi tu kan nei chuan tuna ZPM sarkar tan an hok sak don hle ani mi puin lo chin chia ula MZP lama MNF group puina dong hi an tlin chuan kongzo ben le bangro se ti kan hrena sang ti hi a soilok ngam le lampol hi political party backup tu nei mumal silo anga lang hian ruling party hian an support le ni in alang tlat bok congress si zoram politics lama hian MLA pakhat chi an nei awangin re ruin an langa mi pui number za chiar tur ani chuan an la thanema MZP INTHLAN tur bi ka hi chuan apu saber thin party ani chungin an re dana hian anin nam noilo ani mel MNF an phura ZPM in thup tak chungin anin rol ve thova congress chu an ngoyani ZPM tan hian MZP INTHLAN lo phur pui chiam hi atul kati pui lova MNF tan ve thung ero chuan MNYF zilai wing ang hialin MZP hi an kaltir thei don awangin an du zawng ti tin na tura poisa lo sen po hi thilui om ani lo ani MNF tan lam an chak chuan kumsang ni somni pariat INTHLAN ma chu zilai pol man ruwa mang hian sarkar abe ngar thei to don ani hei hi politics a chuan thilpoi mo tak ani India ram mai ni lo khovel huap po hian zilai pol hi politics boruak siam thei tu anni hei hi tuna hian MNF hian an mufu hlea Trump masa an MLA zinga khan MZP hroi tu hlui hi somdon an ome ti ania tun MZP INTHLAN po hi an ti fu chuan nakina MNF lama senglu tur le tuna sarkar nek tu tur ania wangin apoimo ani ZPM hi ruling an ni awangin MZP INTHLAN hian tute mo hi lo support viau se an support lam hi an chaklo si chuan MZP versus ZPM ti kan hu char don ZPM hi fing takin congress ang hian lo ngoi se a thaber mai zilai pol INTHLAN le politics hi chu thilkal kopreng mai ania wang hian politics hrethiam chin chuan a phena thil ain phum ti an hu theyang MNF hian chu an hu fu hle ni in alang hemi nu hian central OMA po anin thlang le anga hei chu politics rimnam to lo se mizoram tan a tha ang MZP INTHLAN lom tur hi ti tileng waka chuan MNF lam support pol versus support tu nei lo angalang aruka ZPM lam on pol in beina ani don ani kei chuan mimal takin MZP INTHLAN hian zoram politics hi ati boy phak katilova INTHLAN boruak hi chu political party hian an lo tuipui jok ani hi ole khati zawng kha athu chu ania athu chu tamlo hle maya engpo chuni se thubeng war thlak tak mai min chop chua sak tu pulo than pui hne na thinlung takin lom thu ka soimol molani zoram dung le wanga hian wanglai ni chiar tam tak kanom karinga chuti rual chuan a chiar lo po tam tak kanom karing chu wangin mizoram zilai pol lian kan nei MZP le MSU INTHLAN hian political party te hunrei tak ti taila anin nam hnoi to ania abikin thingtlang ko hian kan na hril tuklo mai thei
ai nga po chilo ni sila Christian ram kan nia ngai dan le du dan chu ai chen lawang ti hring chungin ke ni Mizoram Christian titan hian amoi berem ti lai kha comment section nama milo soi sakula ka du ani thil hi atha oma atha chu tha ni maya ma se amoi ro atha kher lo thei chu wangin moi le tha hi inngheng ringin omangin alang thin amero chu thil moi zong hi atha kher lowa thil tha zong po hi amoi kher lo bok chu wang chuan Christian ram Mizo zil lai polte inthana politics involved na selu tukhi amoi ber intiem amoi intinge moi intilo ti zona kha kan ron siam ve duwa chulai chu comment section lama khoi taka mino comment saka mino soi sak tur chewin kan ngen cheu ani e